chuan ar chhiar chhungah a dam chhung hun a hmang ral thin a. Mahse, mupui erawh chu a sang thei ang berah a invawrh kang thin. Mupui Kristian i nih chuan hma lam panin hlauhawm pasarih hmachhawn turin ka duh che a ni. Chung hlauhawm pasarih te chu i hmachhawn loh chuan ar ang maiin ar chhiarah i tang tlat dawn a. Mahse, i hmachhawna i hneh a nih chuan mupui dik tak i ni thei dawn a ni. Chuvangin, beidawng chu Pathian tanpuina nen hlauhna chu huaisen takin hmachhawn la, ar rilru chu i hnung lamah kalsan rawh. Hlauhna pasarih i hmachhawn tur te chu, pakhatna, midang ten enge an ngaihtuah tih hlauhna. Tuna i awmna hi chhuahsan a, dinhmun thar rah i duh chuan i hmachhawn tur hlauhawm hmasa ber chu midangte rilru leh ngaihdan tur dawnna hlauhna hi a ni. Kan duhthlanna tam tak hi midangte lawm zawng a ni em tih ngaihtuahin an lawmna siam thei turin duhthlanna kan siam thin a. Pathian lawm zawng reng reng kan ngaihtuah lo fo thin. Midangte tih lawm kan duh luat avangin kan rilru chhungrila thil dik awm chu kan zui ngam lo va. A chhan chu midangte duhsakna leh an zinga tlak tum nih kan chak em em thin vang a ni. Anmahni thurualpui thei nih leh an zinga mi pakhat nih chu kan duh a. Min sawisel tur leh a chhe zawnga min rel zui lo turin midangte chu kan duh em em thin. Galatia bungkhat chang sawmah chuan Paula chuan, Mihring tih lawm nge ka tum Pathian tih lawm? Mi zinga tlak tum tum ka ni em? Ni ila, Krista bawih ka ni lovang, a ti a ni. Midang zinga tlak tlum tumna leh hming lar tumna te chuan Lalpa tana hnathawk thei lovin min siam a, chutiang chu i nunah pawh a dik ngei mai thei a ni. Midangte tih lawm tumna hi mihring duhna leh chakna mai mai a ni. Midangte duhsakna beisei a, mahni rilru tih hrehawmna leh tih buaina mai mai a ni. Ramhuai chuan chu mi hmang chuan i hma lama i chanvo tur chu ruk bosak che a tum a. I tum chu mihring tih lawm a nih chuan Pathian in ni tura a buatsaih che chu i ni thei ngai lovang. Mi thenkhat, an theihna zawng zawng nen Pathian tana rawngbâwl tura inpe ngam lo te hian ka nun kawng zawh lai atang hian min hruai pen an tum thin tih ka hria. Mite hian kan duh zawng ti turin zalenna min pek aiin an ti anga ti ve turin min hrilh thin a. An miphutna leh nawrna avang chuan an duh ang chu kan ti tur a ni lo. A chhan chu kan zavai hian Pathian hmaah chuan kan la ding dawn a, kan chanchin theuh kan la sawi dawn a ni. Kan chanchinah zawhna kan dawn chu midang hnenah ni lovin Pathian hnenah a chhana kan pek a ngai dawn a ni. Chuvangin Pathian tih lawm chu kan tum ber tur a lo ni. Pathian nen kawng zawh dun chu i duh ka ring a, mupui nih i duh chuan amah nen lungrual taka kal dun zel chu i thlang ngei ang. I thawhpui leh i thianten an hrethiam lo che a nih pawhin chutiang chuan i tih a ngai a ni. Chutianga i nung dawn a nih chuan i chhun chawlh laiin Bible chhiar la, hmun dangah kalin tawngtai thin la, Thu lawi lo mai maia hun hman ral ai chuan chu chu a tha zawk a ni. Chutiang duhthlanna tha i thlan avang chuan mite sawi sep sep i hlawh fo vang a, midang zawng zawng aia mahni tha zawka inngai thin ten an sawi che ang a, sakhaw la lungrun mi niin an sawi ang che. I chanchin chu fiamthu thawh nan an sawi ang a, mahse i thinlung zawng zawngin Pathian chu i hmangaih a nih chuan Pathian tih lawmna tur chauhin hna thawk rawh. I hma lam chu pan lui ṭalh ṭalh zel la, tumah i kawng zawh lai chu tih tawp tir suh. Pathian tana i hun hman leh i inserh hran avanga lo buai an awm a nih chuan, chung mite chu Pathian tana nungngai lo te an ni ṭhin. Lungngai reng reng suh. Nangmah ang bawka Pathian tana inserh hrang ṭhin ṭhian i nei thuai dawn a ni. I tan chuan Pathian chu englai pawhin a rinawm em em a ni. Pathian tan mahni chauh pawha ke pen zel i duh tlat chuan i rilru ang pumi thian thar chu a pe ngei ngei ang che. A tirah chuan thian mumal pawh nei lovin khawhar takin i hun i hmang ang a, mahse i mamawh ang ngeiin Pathian chuan thian tha a pe ang che. Kei pawhin ka nunah khawhar takin ka hun ka lo hmang tawh thin a, nang pawhin khawhar leh mal ngawih ngawiha hun i hman pawhin zam reng reng suh ang che. A chhan chu Pathianin chutianga i awm reng chu a phal dawn miah lo a ni. Zohana bung 12 chang 42 leh chang 43 ah chuan mi tam tak nunphung lungchhiat thlak tak kan hmu a. Nimahsela, hotute a then tam takin Isua an ring ta a. Amaherawhchu, Farisaite avangin a inpuang lo. Chutilo chuan, inkhawmna inhawngin an awm ang, Pathian hnenna ropui ai chuan mihring hnenna ropui an duh zawk si. Helai thuah hian mi tam tak chuan Pathian nen inzawmna thuk tak an nei lo va. A chhan chu mihring ngaihtuahna chu Pathian ngaihtuahna aiin a ngaih pawimawh vang a ni. Hetiang hian ti ve reng reng suh ang che. I thil tih reng reng chu i chhungte, i thiante, i thenawmte leh i thawhpuite tih lawm tumna aiin Pathian avangin ti zel zawk rawh. Pathian tih lawmna tur chu zawng fan fan zel la. Chu chuan mupui nih tir che in sang takah i thlawk kang thei ang a, ar angin ar chhiar leh a bul vel thai mai maiin i nun i hman a tul lovang. Hlauhna pasarih i hmachhawn tur zinga pahnihna chu sawisel hlauhna hi a ni. Midangten eng rilru nge an put tih ngaihtuahna rilru hi an sawisel kan hlauhna vanga lo awm a ni. Kan bul vela awm mihringte hian fel, duhawm leh dik taka thil ti thin te tiin min sawise kan duh thin. An hnen atang chuan hnial kalhna te, tha lo taka kan chanchin an sawi te kan duh lova. Mahse, chutianga min sawisel kan hlauhna chu min thununtu ah kan hmang tur a ni lo. Kan thil tihah inrinhlelhna kan neih chuan kan thil tih chu a dik leh dik loh kan hriat theih nan midangte ngaihdan kan khawnkhawm thin. Rilru nghet neih lohna leh hlauhna hi mi tam tak an duhthlanna midangte ngaihdana siam tir thin tute an ni. Rilru nghet kan put tlat chuan midangte ngaihdan chuan min thuhnuai thei ngai reng reng lovang. Ka fanu Sandra hi kum tam tak chhung chu rilru nghet lo tak puiin hlauhthawnna a nei tlat thin a, ka la hre reng thin. Midangte ngaihdan chu a khawnkhawm a, a ngaihdan ang midangten an lo neih loh chuan a buai tulh tulh thin. A rilru chhungrila ngaihtuahna dik tak a neih ang pawhin thutlukna a siam ngam lo va, midangte ngaihdan chuan a kal thin. Hetiang kawngah hian Pathian tihdamna a chang ta a, a lawmawm tak zet a ni. Midangte ngaihdan chu a ngaichang zui tho thin a, mahse a ngaihdan anga thutlukna siam thei turin rilru nghet tak a pu tawh a ni. Chuta tang chuan a hma aiin a lo hlim ta zawk daih a, Pathian duhdan zawmin a tih theih tha ber chu rilru thlamuang takin a ti thei ta a ni. Mi tam tak chu Sunray ang hian rilru nghet lo tak an pu a, chutiang mi chu i lo ni ve a nih chuan thil tha deuh mai ka hria. Pathian chuan a ti zalen che a, hlauhna chu hmachhawn rawh. Pathian Thlarau Thianghlim chu nangmahah a awm a ni tih hria la, chu chuan finna leh remhriatna a pe ang che a, a hruai zel dawn che a ni. Midangte sawisel hlauhna hnehtu ka ngaihtuah hian Martin Luther King Junior hi ka rilru ah a lo awm vat thin. Africa ram atanga rawn pem lut America a awm hmun bengbel te chu United State in a lo dawnsawn danah chuan inthleihranna leh inenkawlna tha lo tak mai a awm tlat chu a sawisel tan tirh chuan kil tin atangin deuh sawhna namen lo leh rapthlak tak tak a dawng mawlh mawlh a. Lung in hrehawm takah khung hial a tawk a ni. Chutiang karah pawh chuan beidawng duh reng reng lo mihring ropui tak chu April nili 1968 khan kah hlum a ni ta a. A tawp thlenga King an hnialna leh dokalhna a hmachhawn ngamna chuan hnehna a chang ta tho va. America tual chhungah chuan a beiseite chu a tak takin a lo thleng ta a. Nasa takin thil a lo inthlak danglam ta a ni. Thil tha leh pawimawh tak kan ti dawn a nih chuan a hmasa berin hnial kalhna leh dodalna kan hmachhawn ngam tur a ni. Mi zawng zawng kan ti lawm vek seng lova, thil ropui tak ti tur chuan mi tam takin kan ngaihdan chu min pawmsak dawn lo a ni tih kan ring sa tur a ni. Mahse, midangte ngaihdan chu kan inthuhnuai tirin an ngaihdan chu thuneihna kan chantir ngawt tur a ni lo. Hlauhna pasarih i hmachhawn tur zinga a pathumna chu Pathian tih lawm loh hlauhna hi a ni. Pathian i rinna kawngah thlensan leh zel i duh chuan kawng engkimah thatluantling i nih theih loh hlauhna chuan a tibuai thin ang che. Hei hi mi tam tak buaina thin chu a ni. Pathian mittlung lo nih hlauhna te, thawk tlem nih a inhriatna te, ti dik lo thin nih a inhriatna te an rilruah a awm a. A rukin an lungngai em em a, Pathian chu an chungah a lawm lovang tih an hlau em em thin. Bible chhiar tam tawk loh avangin an hlau a, an tawngtai tam tawk loh avangin an hlau a. Rinhna nghet tak an neih loh avangin an hlau a ni. An thil tih eng pawh chu Pathian tan tling lova hriatna avangin hlauh nasa lah an tang tlat a. Hei hi dawt mai mai a ni. Ramhuai chuan englai pawhin a tawk lo, a tling zo lo tih hi min rinhlelh tir a tum reng a. Pathian chuan a duh belh zel a. Duh tawk a nei lova, tih lawm theih a ni lo tih ring turin min duh a ni. Hei hi thil lungchhiat tlak tak a ni. A chhan chu Pathian chu kan ngaih angin tih lawm har a ni miah lo. Nihna sang tak nei leh tha ber duh thin chu a ni ngei a. Mahse, keini hian mak a tih khawp hial tur thil kan tihsak dawn lo. Amah nen inkungkaihna nei tura min koh lai pawhin engkim a hre sa vek a ni. Thil kan tih dik loh hian i nungchang chuan min bar a khaih hle mai. Hetiang hi ka beisei lo asin tiin a lungngai lo dawn lo. Psalm number 139 chuan fiah takin thil thleng reng reng kan tih hma pawhin enge kan tih dawn a hre sa vek tih min hrilh a. Chuvangin Pathian chuan i engkim a hria a, eng pawh ni se, a hmangaih em em che a ni tih hi hre reng ang che. Fel famkim thei i nih chuan Isua chu i mamawh hlauh lovang. Hma lam pana insiam tha zel turin Pathian chuan a duh che a ni. Isua chu i hmangaih tak zet a nih chuan, chu chuan nitinin kawng tinrengah tha leh zual zel ni turin a siam ang che. Mahse, nitinin tlin lohna lai chu i nei ngei ang. Kristian dik tak i nih chuan rilru thawveng takin i tlin lohna lai te chu, Aw, nia, a ho lutuk. I ti liam mai mai thei lovang. Isua i hmangaihna rilru chuan nitinin thil tha zawk ti zui zel turin a hruai ang che. Naktuk a lo thlen chuan a aia tha zawkin tih tum ang che. Tichuan, thil thenkhatah chuan a aia tha zawkin i ti ngei ang a, thil dangah erawh hlawhchhamna pawh i nei ngei ngei ang. A chhan chu Pathian chuan amah chu englai pawhin kan mamawh a ni tih kan hriat reng a duh a ni. Mathaia bunga chang 48 ah chuan Isua chuan, Chutichuan in Pa vana mi a tha famkim angin in tha famkim tur a ni, a ti a. Tha famkim tih hi kan ngaihtuah chuan kan rilru a hrehawm a, hlauhna kan neih phah thin. Chuvangin tha famkim tih hi a awmzia chiang takin hriat kan mamawh a ni. Amplified Bible chuan tha famkim tih hi puitling tura thanglian tiin a dah a. Chuvangin hlim leh lawm takin mihring nihna kan in en a, tha famkim kan nih loh avanga rilru hrehawmna kan neih thin te chu kan neih a ngai reng reng lo a ni. I zin kawng hi hlim taka zawh turin ka duh che a, nun hi kan tum ram thlenna a ni lova, kan tum ram thleng tura kan zin kawng zawk a ni. Nun pumpuia harsatna leh lungngaihna tam tak tuartute hian a tawpah chuan an tum ram chu an thleng chauh thin. I nunah i tum ram i thlen loh avangin tawpsan ringawt suh. I tum ram thleng tura i zin kawnga i thil tawn te chu hlimpui zawk thin ang che. Kan thlenna tur hmun chu thleng thei rih lo mah ila, Lalpa ka lawm em em a ni. Chu mi thleng thei tur chuan kawng ka zawh mek si a, tia ka sawi hi hriatfiah tum tlat la, chu nun chuan ramhuai chu nasa takin a ti beidawng thei dawn a ni. Khawvel ngaia tha famkim nih chu tum ngai lo la, chu ai chuan phur em emin hma lam pan rawh. I nih duh i la nih theih si loh te buaipui a, i tlin lohna lai te thlira lungngaih ai chuan pen tina hma i sawn dan chu thlir zawk ang che. Hlauhna hmachhawnna hneh turin ngun takin thlir la. Pathian nen inkal dunna kawng chu i lo tih dik lohna te avang chuan tawpsan suh. I dik lohna leh i chak lohna te chu hneh thei turin a pui theitu che awm chhun chu Pathian chauh hi a ni. Amah chu en tlat zel ang che. Hebrai bung 12 chang hnih ah chuan Isua, kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin, kan hma a intlansiak awmah hian chhel takin i tlan zel ang u, tih kan hmu a. Chuvangin, ramhuai chuan kan hmasawnna tur kawngah theihtawpin min dal tum mah se, kan rinna siamtu leh tifamkimtu Isua chu kan en tlat tur a ni. Pathian chu mak tiin i siam ngai reng reng dawn lo tih hre reng la, i tihsual thin avang chuan a rilru pawh i tihhnual sak dawn reng reng lo. Ani chuan min enin, Joyce, hetiang hi i ni dawn tih reng reng ka hre lova, Lo hria ila chuan midangte Bible zirtir tur hian ka ti hauh lovang che, a ti dawn reng reng lo. Psalm number 39 hi chhiar la, khawvela i lo pian hma pawhin i nitin nun kawng tin reng chu a lehkhabu ah chuan a inziak a ni tih i hmu ang. Pathian chuan i tawng chhuak zawng zawng a hre vek a, i la sawi chhuah leh tur te thleng in a hre vek a ni. I tlin lohna leh i fel lohna te chuan a rilru a tihbuai sak ve ngai lo va, chung zawng zawng chu a fapa thisenin Kraws-ah a tleng fai vek tawh a ni. Pathian chu i hmangaih tak tak chuan thil sual tih a, a rilru lawm lohna tur thil tih chu i duh ngai lo vang. Thil sual ti lo turin kawng tinrengah theihtawp i chhuah ang a. Mahse, i lo ti sual a nih pawhin Pathian nen inkawng zawh dun lai atanga hruai peng botu ah che i phal ngai lo vang. Thil sual i lo tih chuan Pathian hnena sawisaktu che i nei a, Isua Krista, mi fel famkim leh rinawmna a khat chuan i dik lohna leh fel lohna zawng zawng leh i sual zawng zawng chu a tleng fai vek a ni. I tih dik loh thinna te, i thil sual tih thinna te, i hlawhchham thinna te chu Pathian i tih lawm theih lohna ah ngaiin nangmah hruai peng bo tu ah che hmang ngai reng reng suh. Krista ah i awm chuan Pathian chu i ti lawm tak zet a ni. Kan hnathawh that leh fel vang ni lovin khawngaihna ah chhandam kan nih tih hre reng la. Chhandamna hi kan thawh chhuah theih a ni lova, Pathian hnen atangin rinna kan dawn theih chauh zawk a ni. A palina ah chuan thutlukna dik lo siam hlauhna hi a ni. Mupui Kristian angin hmalam kan panna kawngah hian hlauhawm palina i hmachhawn tur chu thutlukna dik lo siam hlauhna hi a ni. Hei hi mahni inrenhlelhna ti pawhin a sawi theih a. Mahni inrenhlelh hi Pathianin a duh lovin rinhna nghet tak kan neih hi a duh a ni. Mi tute emaw ngaihdan ni lo zawngin thutlukna leh duhthlanna ka siam laiin thenkhat chuan thutlukna dik ka siam ngei niin min rinsak thei a, ka thil tih hi a dik chiah em? Ka ti dik lo mai thei a ni tih ngaihtuahin buai suh. Pathian hnenah, Lalpa, thil dik ka ti em? tiin zawt la, ani chuan kan thil tih chu min hrilhfiah thei ang. Mahni inrinhlelhna min thlensak thei ka ngaithla duh lo thin angin nang pawhin ngaithla duh ngai lovang che. Setana hian rinhlelhna leh hlauhna chi tin reng hmanga min beih thin avangin ka hun tawn ang zelin Pathian chuan hetiang dinhmunah hian fimkhur turin min hriattir a ni. Ka rilru awm danah chuan rinna nghat mai lovin ka thinlung chu ngun takin ka ngaithla thin a, Pathianin enge a sawi duh chu ka hriat theih ngei ka ring tlat thin. Thil hriatfiah duh ka neih chuan kan thinlung chu kan ngaithla thin tur a ni. A dik nge a dik lo tih tam tak zawt a, chhungril lama inhnialna chinfel tur kan neih chuan thutlukna siam a harin mahni kan inringhlel a, rilru phir kan lo pu mai thin. Jakob-a bung khat chang sarih leh chang riatah chuan rilru bul bal nei lo, a thil tih zawng zawng a nghet lo mi chuan Lalpa hnenah engmah hmuh inring suh se tih kan hmu a. Kan rilru a phir chuan kan rilru chu mumal pawh nei thei lovin a buai a, Huaisenna nei lovin rilru buai leh mang ang takin kan awm thin. Chutianga kan awm chuan rei lo te ah ar chhiarah kan kir leh ang a, ar chhiar bul vel chu kan thai leh mai mai thin. Mahni inrinhlelhna rilru phir chu nei duh reng reng suh. Thil tihsual i neih pawhin Pathian hnenah kal la, Lalpa, thil tihsual ka neih chuan min hriattir turin ka ngen che a ni. Thil tihsual leh thutlukna dik lo ka siam a nih chuan ka hre duh a, ka ti dik lo a nih chuan khawngaih takin min hriattir rawh tiin tawngtai ang che. Rei lo te ngawi rengin awm la, i thinlungah chuan enge i hriat ngaithla thin ang che. I rilru te, i phurna te leh midangte ngaihdan chu i ngaihthlak a ngai lo tih hi i hre reng dawn nia. I thinlung chu ngaithla la, Kristian i ni a, i thinlungah chuan Pathian chu a cheng a ni. I thinlung hmangin Pathian chuan a hruai ang che. I chhung lehkhat emaw, i hnaia miten i thutlukna an duh loh avang ringawtin i dik lovah ngai suh. Ramhuai chuan i kawng zawh lai chhunzawm lo turin mi tute emaw i ngaihdan pawm ve lo tute chu englai pawhin a nei reng a, Chu mite hmang chuan i nun chu duh duhna lama hruai kawitu nih a tum a ni. Rilru bul bal nei lo ang maiin awm mai mai suh la, nangmah i inrinhlelhna atang chuan zalen la, mupui Kristian ni turin hma lam pan zel rawh. Ka tawngtai hian rinhlelhna hian min rawn tihbuai a tum tlat thin tih ka hria. Pathian chuan ka tawngtaina chu a ngaithla a, ka aw te chu a hria a ni tih ringam lo turin min duh a ni. Tawngtaina hi zalenna ka neihna ropui ber a ni a, Pathian kan biak pawh theihna a ni. Bible chuan kan dil loh avangin kan nei lo tih min hrilh a. Chuvangin kan tawngtai apiangin rinhlelhna te, hlauhthawnna te tel lovin rinna nghet tak neiin kan dil thin tur a ni tih min hrilh a ni. Pathian chuan kan rinna kal tlangin hna a thawk thin a, kan hlauhna hmangin eng hna mah a thawk ngai lo. Rinna chhawm nung zel tur chuan keimahni lamin beiseina nung kan neih a ngai a ni. Rin emaw, rinhlelh emaw chu kan duhthanna a ni. Hlauhna pasarih i hmachhawn tur zinga a pangana chu Pathian a tel lovang tih hlauhna hi a ni. Beidawng ngai reng reng lo turin hlauhna kan hmachhawn leh ngai chu Pathian kan zuina kawngah thil kan lo tih dik lovin kan hnenah amah chu a lo tel duh lovang tih hlauhna hi a ni. Pathian chu i bosan a nih pawhin i rilru tihah reng reng suh, ani chuan a rawn zawng hmu leh em em ang che. Pathian a tel lovang tih hlauhna peng pakhat chu engmah nei lova chan vek hlauhna hi a ni. Pathian chuan thil ti turin min ko va. Kan thinlungah chuan hei hi Pathian remruatna ni lo ta se tih tuma ke ka pen chhuah chuan enge lo thleng ang? Engmah min pe lo ta se engtin nge ni ang tih ngaihtuah tur tam tak a rawn awm thin. Pathian a tel lovang tih hlauhna i neih chuan i hriat tur pawimawh tak chu engtia nasa in nge Pathianin a hmangaih che tih leh i hmaah mi tam tak Pathian ringa lo kal tawh te chanchin hriat a ni. Bible pumpui hi Pathian thil mak tih ropui tak takin a khat tlat a, Chanchin ngaihnawm leh chhinchhiah tlak tak tak library a mite leh lehkhabu zawrhna dawr a mi i chhiar chuan hun kal tawhah mihringte hi Pathianin a mamawh a pek dan leh a hruai dan tam tak i hre thei bawk ang. Mi thenkhat chuan thil tihsual nei lo turin mawhphurhna chu an ko liau liau niin an ngai tlat a, mahse kan thinlungte Pathian lama kan hawn a, kan tih theih tha ber kan tih a, kan tawngtai a, Rinna in ke kan pen a, amah kan zawn tlat chuan thil tih dik loh pawh nei ila, Pathian hmangaihna leh khawngaihna chuan kawng dikah min hruai kir leh ang. Pathian chuan min kalsan ngai lova, harsatna te chu engtin emaw kan thatna zawk turin a thlen tir thin. Pathian a tel lovang tih hlauhna chu kan nei tur a ni lova, a tel lo chuan bul pawh kan tan thei lo a ni tih kan hre reng tur a ni. Mi zawng zawng hian Pathian hnung an zuina kawngah hian tihsual an nei vek thin a, mahse an tihsual chu an tawpna a ni ngai lo. I la tih ngai loh thilah hlawhchham palh chu hlau reng reng suh. Kei chuan a tak taka tih avanga tihsual neih chu tih miah loh ai chuan ka duh zawk daih. Pathian chuan beidawng duh ngai lo mi tumruh chu a hnung zui turin a duh a, Pathian a tel ve lo ang tih hlauhna hi hlawhchham hlauhna a ni a, He hlauhna hi i duhthlanna thunun saktu ah che hmang reng reng suh. I ke pen chhuak la, dap la, zawng rawh tih hi ka innghah tlat na thu a ni thin. A point parukna ah chuan inthlak danglam hlauhna hi a ni. Tun hmaa US President Woodrow Wilson-a khan hmelma i neih duh chuan thil eng emaw thlak danglam rawh tiin a sawi a. Hei hi a dikna em em chu mi tam tak hian inthlak danglam hi an duh lo thin a, a chhan ni a ka rin chu inthlak danglam chu an hlau niin ka ring. Vawi tam tak kan chau a, kan ning hluah hluah a nih chuan kan awm hle hle thei lova, Lalpa, thil eng emaw inthlak danglam a ngai a ni tiin kan tawngtai thin. Tichuan, Pathianin kan nunah thil a rawn thlak danglam dawn chuan, Lalpa, enge i tih dawn tak? Hetiang hian inthlak danglam a ngai ang tih ka ring ngai lo asin, ka ti leh si thin. Keimahni hi vawi tam tak inthlak danglam duh si, hlau bawk si rilru hrehawm takin kan awm thin. Pathian erawh chu englai mahin a inthlak danglam ngai lo va, thil inthlak danglam leh inher danglam karah danglam ngai lo amah chu kan rinchhan tlat thei a ni. Hebrai bung 13 chang riatah chuan Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen, Kumkhua pawhin a pangaiin a awm fo vang tih kan hmu a. Malakia bung thum chang rukah pawh kei Lalpa hi ka danglam si lo tih kan hmu bawk a ni. Hei hian kan nunah thil inthlak danglam a lo awm pawhin huaisenna nasa tak leh thlamuanna nen hmachhawn thei turin chakna min pe a ni. Inthlak danglamna chu kan hlauh a ngai reng reng lo va, Pathian chu a pangai reng a nih avangin kan duh angin kan thunun thei zawk a ni. Abraham Lincoln-a khan inthlak danglam hlau ta se engtin nge ni ang le? Mi hangte tan zalenna a thleng thei lo ang. America ramah hian sal an la awm reng dawn a ni. Orville leh Wilbur Wright a te khan inthlak danglam chu hlau ta se engtin nge ni ang le? Thawh theihna tel lovin lirthei leh lawng hmangin kan zin kual kan zin kual reng dawn a ni. Thomas Edison-a khan inthlak danglam hlau ta se engtin nge ni ve ang le? Zanah khawnvar eng hnuaiah lehkha kan la chhiar ngei ang. Heng inthlak danglamna ropui tak tak te hian mihringte nun zangkhai leh nuam zawkin min siamsak a ni tih i hriat a, rilru phurna thar i neih ka duh a ni. Nang pawhin thil tha thlen thei inthlak danglamna chu i nunah i thlentir thei a ni tih ka ring tlat a. Inthlak danglam hlauhna chuan i tana thil duhawm leh tha tak tak nei thei lo leh hmu thei lovin a siam thei che a ni tih hi i hre reng dawn nia. Inthlak danglam hlauhna chu nei ngai reng reng suh. I nunah inthlak danglamna a lo thleng a nih chuan huaisen takin i lo pawm thlap thin dawn nia. Inthlak danglamna tel lo chuan a than len theih lova, thil thang lian thei lo chu thil thi a ni. Inthlak danglam hi thil nung zawng zawng nihna a ni a, kan hlauva kan lo dodal nasat poh leh Pathian kan dodal nasa tihna a ni. Pathian chu a inthlak danglam ve ngai lova, mahse mihringte leh thil dang hi a thlak danglam zawk thin. Kum reilote liam ta ah khan kan inkhawmna ah rawn tel thin te chu ka kum rualpui leh kei aia upa an ni tlangpui thin a, thalaite an lo kal ve ngai lo chu a chhan ka ngaihtuah fo thin. A tawpah a chhan ka hmuh chhuah tak chu thalaite tuipui theih zawng thil kan buatsaih ngai lo tih ka hrechhuak ta a. Thalaite an lo kalkhawm ve theihna tur atan thil thlak danglam ngai eng pawh chu thlak danglam ka duh ta a. A chhan chu thalaite chu kan hmalam hun atana mi pawimawh ber berte an nih avang a ni. Pathian thu chu kan thlak danglam thei lo. Englai pawhin danglam lovin a pangai reng a. Mahse, kan pek chhuah dan erawh kan thlak danglam thei a ni tih hriain ruahmanna kan siam ta a ni. Ka incheina te chu tunlai incheina milin ka thlak danglam a, kan inkhawmna hmuna kan music kalphung te chu kan thlak danglam a, TV a thlir theih ten kan pho chhuak a, kan inkhawmna pawh chu eng chi hrang hrangin kan chei mawi ta a. Heng zawng zawng hian Pathian thu chu a thlak danglam reng reng lo va, mipui tam zawk kan inkhawmna a hruai luh kan duh vang chauh a thlak danglam kan ni. A lang thei a thil tam tak kan thlak danglam chuan Thalaite chu nasa takin a hipkhawm thei ta a ni. Rawngbawlna kawngah chak taka ke pen thei turin thalaite mila ngaihtuah theihna kan nei theuh a. Mahse, englai pawhin thil hi inthlak danglam reng thin a ni tih kan hre tur a ni. A hun leh a hmuna zira inthlak danglam chu kan remti tur a ni a. A nih loh chuan kan inthlak danglam duh hun chu Pathianin a nghak mai dawn a ni. Hlauhna pasarih i hmachhawn tur zinga a pasarihna a tawp ber ni bawk chu inhlan ral hlauhna hi a ni. Pathian tan thil eng emaw kan tih dawn chuan, Hemi hi ka tih chuan enge ka chan ngai ang? Hei hi ka tih chuan enge ka sian ral ngai ang? Hei hi ka tih chuan engtia hriawm nge ka tawrh phah ang? tih te kan rilruah a rawn lut zut zut thin. Thudik tak chu Thil eng pawh Pathian tana kan tih chuan kan pun belh chhah zawk thin. Amah kan hmangaih a nih chuan ama hnenah kan nunte kan nghat ngam tur a ni a. A tana inpek ngamna chu amah kan hmangaihna tih lanna a ni fo thin. A hnung tih tak zetin kan zui a ni tih tichiangtu a nih mai bakah amah in min hmangaih zia leh a rinawm zia kan hmuh theihna a ni. Englai pawhin kan hnenah a chen reng theihna a ni. Kum 30 aia tam mah liam ta ah khan Pathianin Thlarau Thianghlimin min ti khat a, rawngbâwl turin min ko va. Chutih hun lai chuan ka thiante zawng zawng ka hloh lek lek a, ka kohhrante pawh chu chhuahsan hial tur a ngen ka ni a, ka chhungte duhsakna pawh ka dawn tlem phah hle a ni. Midangte duh loh leh hnawl ka ni chu ka zak hle a, beidawng lova hma lam pan zui zel chu a harsa ka ti hle a ni. Mahse, Pathian nen hma lam pan dun zel tur chuan ka neih thil tam tak chu chan a ngai a ni. I thinlungah Pathianin suangtuahna a dah a, a ko che a nih chuan a tana inhlan chu hlau reng reng suh. Harsatna leh buaina a lo thleng a nih pawhin i tum ti ruh tlat la, i nunah nangmah enchinna chu paltlang ang che. Chu chu a hlu tak zet a ni tih ka hre chiang em em a ni. Hlawhchham hlauhna te, midang ten engtin nge an ngaih ang tih hlauhna te. Sawisel hlauhna te, Pathian tih lawm loh hlauhna te, thutlukna dik lo siam hlauhna te, Pathian a tel lovang tih hlauhna te leh inthlak danglam hlauhna te, inhlanral hlauhna te, heng hlauhna zawng zawng hi ar chhiarah chuan hnutchhiah rawh. Mupui nen chuan van boruak sang takah chutiang chuan hmun a chang ve thei lo a ni. Ar chhiar kalsan chu i hlau mai thei. A chhan chu him taka i lo awm ve tawhna hmun chu chhuahsan i hreh thin. Hlauhna i hmachhawn a nih chuan beidawng lova hmachhawn turin ka duh che a. I thla zar pharh la, huaisen leh rilru khauh tak puin van boruak sang takah chuan invawrh kang turin ka duh che a ni. America chanchinah chuan hnehtu ropui ber pakhat chu Helen Keller hi a ni. A bengngawnna leh a mitdelna chuan a nunhlimna chu an lak bo sak a phal lo va, sawifiah thiam theih loh khawpa ropui hlawhtlinna a tawng a, mitin tan hian beiseina thar siamsak turin a thawh hlawk em em a ni. Thla 19 chauha upa a nih lai chuan Helen Keller-i nun chu nunphung pangai tak a la ni a. Thluak natna in a rawn tlak buak hnu chuan thil zawng zawng chu a lo inthlak danglam ta vek a ni. A natna chu enkawl dam theih a nih loh avangin ram tui lei lovin a nun a rawn hman chhoh phah ta a, a mita hmuh theih leh a benga hriat theih reng reng a nei ta lo a ni. A pa chuan Alexander Graham Bell-a telephone hmuchhuaktu hming thang tak, tawng thei lo leh bengngawngte lama hriatna zau tak nei hnenah chuan a kalpui a. Bell-a chuan Killary chu Middle School, Boston Perkins School lam pan tur chuan a lo rawn ta a ni. Perkins School chuan Killary enkawl tur leh zirtirtu tur atan Sullivan-i chu an lo ruat sak a. Sullivan-i chu a thih thlengin Killary hian zirtirtu tiin zah takin a ko thin a ni. Naupang mai a la nih avangin Helen Killary chuan ram tui lei lova awm chu a hrethiam lo em em a. Thin ur beidawngin a hun tam ber chu a hmang thin. Mahse, a zirtirtunu Sullivan-i chu dawhthei leh taima em em mai a ni a, thahnem ngai taka a zirtirna hnuaiah chuan Helen Keller-i chuan mitdel hawrawp kuta khawih chauha chhiar theih chu a chhiar thiamin a ziak thiam ta a ni. Mi dangte nen inbiak pawh nan pawh a hmang thei ta a ni. Tleirawl dangte ang bawkin Helen Keller-i chuan A pian sualna chu amah daltu ah hmang lovin college chu kal chhunzawm leh a duh a. Rim tak leh taima taka a inbuatsaih hnuah Radcliffe College-ah lut thei tur chuan a inziak lut ve ta a. He college hi hmeichhe school bik a ni a, Harvard University tanpuina in kum 1900 khan midangte zingah zirna bul chu a tan ta a. Kum li hnuah chuan tawng hrang hrang a zirna ah chuan a hlawhtling hle a ni. College a kal lai hian Helen Keller hi thuziak lamah a inhmang tan a, lehkhabu tam tak a ziak a, chanchinbu ah article tam tak a thawh a, magazine hrang hrangah pawh a ziak nual a ni. A lehkhabu ziah hmasak ber chu The Story of My Life tih a ni a, kum 1903 khan a tlangzarh a ni. Tawng sawmnga chuanga lehlin a ni tawh hial a ni. Kum 1968 ah a thi a, a thih hma hian chawimawina sang tak tak a dawng teuh a, Mihringte nun chawi kang tur leh kan hrehawm tawrhna titlem tura a hnathawhna kawngah chawimawina a dawng nual a, honorary degree tam tak a dawng a, mitdel leh tawng thei lote phurna leh beiseina nasa tak a siamsak thin avang chuan chawimawi a hlawh phah nasa em em bawk a ni. Presidential Medal of Freedom hial pawh a dawng a ni. Helen Keller-in heng a dawn theihna chhan chu a beidawn duh loh vang leh A zirtirtu Sullivan hi beidawn duh ngai reng reng loh vang a ni. He ka thusawi ngaithlatu zawng zawng te pawh hi eng dinhmunah pawh ding ula beidawng lo turin ka duh che u a ni. Chu chang a ni lo. Midangten harsatna leh buaina an hmachhawn laiin hneh theih tura huaisenna pe theitu a nih avangin midangte rilru chawk tho turin i thil tih theih zawng zawng tiin beidawng duh ngai lo turin ka fuih duh che a ni.